Mu van lai, Nawhchizuar Piangthar Zodinpuii, ziaktu PC Zalawra. Bung sawmpathumna khawhlui lamah zukbual kawt chhuah chuan gypsy var a lo chho va, dinglam sira inte tak te tuma luah lo kawt lai velah chuan min lo awm sap sap a, vawi khat rah chu a awm leh dawn a ni. An inhlui, a nu leh pa te nen an luah thin kha a lo awm tawh lo a, a hmunah khan a aite zawkin sak a lo ni tawh a, Zodinpuii chuan an in chu a pan phei a, kawtkai mi ho chuan an lo chibei nak nak a, inchhungah chuan a lut ta a. Bang thlangah chuan a nu em leh thlangra a lo inkhai a, an inkan lai khan heng hi thenawmah an lo hawh pel he hlauh va, an va dah leh a ni. Dinpuii chuan a nu thil a han hmu chu a lung a leng thar hle mai a, tukverh-ah a zu dak a, a naupan laia a nu phal lo chung a lawnna thin kawl thei kung te chu a zu hmu a, Ka nu, a ti a, a tap ta a. A nu leh pa hmel te pawh hmuin a inhria a, a tap lai chu a ko kiah tu emaw hian a rawn vuan a, Tap bawrh bawrh rawh, i lung a leng a nih kha, a ti a. Zotei chuan a han en a, a kawm fo thin Rinthangi a lo ni a, Ka thian, i dam maw? a ti a. Rini chuan, Dam e, i chanchin an rawn sawi hi ropui ka ti lutuk a, ka lawm teh asin, i hmel that zia hi i hria em? a ti a. A ni maw? Pathian thatna a nih hi, a mak tiraw? Ka lung a leng em a, ka tap mai alawm mawle, a ti a, a nui a. Thingpui leh kawr te an rawn sem a, VC pi hlui upa lam tawh pu Siama a lo lut a, Khawnge, kan nula huaisen chu kan chibai teh ang, a ti a, a han chibai a. Zuk bual khuain kan lo lawm a che, I nu pawh i ang viau alo nih hi, Pathian rawngbawltu i ni dawn a nih kha, a ti a. Zodinpui chuan, Ka lawm e, ka lawm e. Mahse, zukbual khaw mi tia ko atan pawh a zahpui awm ka ni a, min lo la pawm leh min lo la duhsak hi ka lawm takzet a ni, a ti a. Kohhran upa Thangzuala te, upa Hniama te pawh an lo kal nak nak a, Pathian hriatpuiin duhsakna leh inlawmna te an nei a, an hlim dar dar hle a. Chhun lai tak a ni a, hmeithai, ti mai la, Zodinpui chu a thingphur a haw chiah a, kawt laiah a thingphurh chu a ro hma nan a pho darh a, chutih lai chuan Ramdinmawi a lo kal a, Zote, thing i phur a ni maw? I va fel ve, i hman tawh em, kawm lawk che ka duh a, a ti a. Aw, ka hman en mai lawm, i lut ang hmiang, a ti a, inchhungah chuan an lut ta a. Thut hmun an han rem fel a, Ramdinmawi chuan, Zote i rilru ka hre lova, i laka ka awm dan chu i hre vek a, kha leh chen kha ka zawng che a, nasa taka min hnar pawh khan ka hnaih lui zel che a ni a, hei Pathian rawng i bawlpui atan min thlan theih leh theih loh zawt tur chen ka lo kal vang vang a nih hi, a ti a. Zodinpui chuan ni dang ang lo takin, Ngawi teh, Udin, i inngaihtuah chiang lo ni, Kei hi zawng min hnaih duh teh suh. I ti mak e mai, i tan a tha lo, i neih tlak ka ni lo ka tih kha. Kei min nei la i hming chhe mai mai ni. Min theihnghilh hmiah rawh, a ti a. A tho a, thingpui a siam mial mial a. Dina chuan, Ka sawi tawh kha, ka thinlung chu i hnenah chauh a awm. Keimah duhna che chauh niin ka hre lo. Pathianin min kawhhmuh kawng ka zawh niin ka hria a ni. I duh phawt chuan ka nei dawn che, a ti leh tawp a. Zodinpui chuan, A khai, ka duh thei lo mai ang, i tan a tha lo. Ka hmangaih vang zawk che in chu chu ka sawi a nih chu, a ti a. Ramdina chuan, Ka tawng ngaih loh lamah lo ngai lo la, mi min ngaihdan ah hi chuan duh duh thlang thei mai awm chu ka ni. Mahse, nang lo chu ka thlang thei si lo. Ka nu leh pa pawh ka rawn vek tawh a, kei aiin an hmanhmawh a. Damdawiin a i awm te pawh kha an rawn pan mai che kha, engkim i hmu fiah vek lawm ni? Ka beiseina i ti thlawn lui tlat dawn em ni? a ti a. Ani chuan, Ka ring thei lo che alawm, rei lo te i inchhir leh ang. Ka chungchangah vantlang tawngkam i hria anga i inchhir ang. Kei chu Lalpan min zawng chhuak tawh a, a mi duhna lam lamah ka kal mai ang. Ka pasal tur chu Lal Isua hi a ni mai e, a ti tlat mai a. Ramdinmawi chuan Zote rilru chu a hriat thiampui hle a. Mahse, hotel-a a hmuh hmasak ber lai te kha a mitthla a cham a, tunah phei chuan Lal Isua a nei tawh a. Chu chuan a hmelthatna a belh chah a, a tha leh zual sauh tawh a, a tan chuan a mawiin a duhawm zual deuh deuh a ni. Hmangaihna vain kawngkarah leh zu hmunah a awm zui lawm lawm a nih kha. A ding a, Ka kal teh ang, lo inngaihtuah la, ni thum hnuah kan inbe leh dawn nia, a ti a, a kal ta a. A hnual viau mai a. Mahse, Zotei dinhmun hria a a chhan dan chu Mipa ngaichhan dan tur zawng a ni tih a hriatpui a, Pathianin a ruatsak a nih phei chuan nupa an la nih ngei chu a beisei tlat a. Zotei chuan pasalah Ramdinmawia video neih chu a ngam ngang lo. Amah awm khaw lo thin. Miten an en tleu hnu kha a ni si a. Ramdinmawii chu a pasal ni tur chuan a phal lo. A leinat lutuk a ni. Heti taka hmangaihtu min ran pawhin an hmuhsit ngawih ngawih. Ui ek pu tluk pawh an ngaih loh. Hmangaih a um zui lawm lawm tu. BDO lai ni sin zahpui hauh lova a nu leh pa te hnenah pawh lo sawi vek tawh hi hlu chu a ti ngang mai. A sip lova a nei duh a nih ngat chuan duat taka enkawl a a nunna hlan ral thak pawh a huam a ni. Bung sawmpalina hmangaihna in engkim a hneh. A kawngkhar chu a rawn inhawng a, nula pakhat inchei nalh thlarh mai, cher deuh leh ria deuh zaih a lo lut a. Amah hi BDO office-a clerk a ni a, a hming chu Ralkapi a ni. E, Zote i awm maw? Zodinpui chuan, Awm e, lo leng rawh, kan la i hmu lo a ni tiraw? a ti a. Ralkapi chuan, Hmu lovang, kei chu Seling khua a awm ka ni a, Zukbual BDO office-ah hian LDC in nikum khan ka rawn awm ve chauh a ni, a ti a. Ani chuan, Hawh, thu rawh, thutna te pawh ka nei tha ve lo a nia, a ti a. Ralkapi chuan thutna sira Bible leh note bu lo awm chu a hnawl kiang a, a thu ta a. Ralkapi chuan, Zote, kan puiin min rawn tir a, kan office-a testimony sawi turin kan sawm che a nia, a ti a. Zodinpui chuan, Ka rei a, vawiinah maw? a ti a. Ngawi teh, zan in hian biakinah pastor leh upa hoin testimony sawi turin ka buala inkhawm an buatsaih dawn a, chutah chuan inkhawm hlum ila a tha ang a tiraw? a ti a. Ralkapi chuan Zote hi a lo la hmu ve ngai lova, a chanchin an sawiin a hmel a tha tih chu a hria a, a en ngun hle a, a rilruin, A lo hmel tha em a nih tak hi le, a ti a. Zodinpui chuan lehkha tawi te a ziak a, Ramdinmawia hnenah chuan a phat thu a ziak a ni. An tih ang ngeiin Rev. Vanlalring leh Upa ho te buatsahin Zodinpui testimony sawina hun inkhawm chu an buatsaih a, Zodinpui chuan tawngkam a thiam si lova, mahse a thusawi tak zia te, Isua a hmangaihna hmel te chuan mi rilru a hneh em em a ni. A tawp lama kei mi bawlhhlawh, mi hnar lo leh min ten lova min ngaidama min pawmtu Lal Isua chu ka pawm lo thei bik lova, a hnena kal a, ka han inpek a, thil a lo danglam zia leh A hmangaihna in min lo pawm ngheh zia hi ropuiin a mak a, ka sawi thiam lo. Ka thisen far tin hian ka chhandamtu hi an fak a, ka hun te hi ka Lalpa zui nan hian a tlem lutuk a ni. Mahni a ding zo rual ka ni lova, ka chak lo. Lalpa kuta kaia kal zel mai tur chauh ka ni a, kei misual ka thatna tur chu Lalpa kuta kaihna chauh hi a ni. Ka chakna chuan ka ding rei lovang, ka tlu leh thuai ang, mahse ka chak loh zia hria in Mi chak Lalpa chu ka chelh reng a ngai dawn a ni. In mi duhsakna ka lawm tak zet a ni e, a ti a. Pastor leh upa te thusawi ngaithla ho te chuan Pathianin mihring a siam that theih zia chu mak an ti a, an lawm a, an mittui a tla vek a. Inkhawm ban chuan gate bulah lo dingin an lo chibai sup sup a, an hlim a ni. Chung lam pek lawmna chu a taka mihring thinlung a fan chhuak thin a ni. Ramdinmawii chuan a rawn pan a, Ka lo leng dawn asin, a ti a. Zodinpui chuan, E, lo leng la, ei leh in tur engmah beisei loh tur aw, a ti a. A nui a, an inzui haw ta hlawm a. In an thlen chuan a tam zawk chu an haw thuai a, Ramdinmawia chu a la thu a. Zodinpui chu a hlim hle mai. Lal Isua hminga mipui hma a han ding thei te chu a lawm a, Ramdinmawia tak pawh chu a lawm a ni. Ramdinmawia chuan, Zote, i huat zawng sawi leh a ngai dawn a nih hi. Hei ka tawngtaina a hlawhtling ta ka ti lo thei lova, kum hnih tal tawp i tan ka inhmang a, i kawng zawh lai kha i duh a, i zawh a ni lo tih hriain chhan chhuah che ka duh kha a ni a. Mahse, kei ni lovin Pathian zawkin a chhan chhuak ta che a ni. Zep lovin sawi ta ila, hetia chhan chhuah i awm leh i lo piang thar ta hi lawmawm ka ti hle a, i Lalpa rawng pawh a duh angin i bawl thei dawn niin ka hria a, Lawmawm ka ti tak zet a ni. Nimahsela, keimah tan hrim hrim hi chuan lawmna tur a awm chuang lo. A chhan chu kei hi khawharin ka awm leh dawn tihna a ni tlat. Zote, han ngaihtuah teh. I pasala min vawn hi ka phu ve lo maw? a ti ta seuh seuh mai a. Zodinpui chuan, U Ram, sawi ngaihna ka hre lo. Khen ka hnar ngai reng reng lo che. Ka dinhmun hian a hnar che a ni zawk. I tan, kei hian engti zawng mahin i dinhmun ka tawngpui che hi a rem lo. Hmangaih che mah ila a rem lo. I chungah chauh a ni lo. I nu leh pa te chungah pawh bat ka nei nasa lutuk. Kei hian ka rul seng dawn lo, a ti a. Ramdinmawii chuan, A nih, Zote min hmangaih ve reng reng em? a ti a. Zodinpuii chuan, I hriat reng kha, a ti a. Ani chuan, A tawk e, min va thlah ta che pawn thlengin, a ti a. Zodinpuii chuan, I haw tawh ang maw? a ti a. Haw tawh ang, mi thianghlim bulah kan thu reng ngam dawn em ni? a ti a, a nui a. I va zak thei lo tak. Chutin ti khanglang suh aw, a ti a, a chum taih taih a. Kawngka bulah an ding zawk a, Ramdin an Zote en a, Ka ta i ni ang tiraw Zote? a ti a, a hmuiah a fawp zawk a, Mangtha an inti a. Ramdinmawi chu naupang sikul bang ang maia hlimin BDO in lam panin kein a haw ta a. Veng chhak lamah thuam luai lai chin a chipui a awm a, chu chuan Zodinpui chu zing kar a zu tlawh a, Mami, hei ka lo leng, i pa nen khan chi khat kan ni a, chuti tak phei chuan kan in unau en lo. Mahse, ani a lo boral takah chuan nang hi i mal ta em mai a, hmeichhia in hi leh nghal nen, chuvain i pa ah min ngai rawh, ti tur chein ka lo kal a nih hi, thar sei veng tawp lamah khian kan awm e, a ti a. Zodinpui chuan, Aw, nizanah khan ka tawngtai a, leia ka pa tia ka koh tur pa ka dil a, hei a chhanna a lo thleng a nih hi. Pathian hi chu a va tha em ve aw, khawi, ka pa, fanu a chhiar tlak loh pawh ni mah ila, ka pa ka ti thei ta che, pa ka nei ta a nih hi, a ti a. A mittui te chu a tla dawn dawn a, chu pa chuan, Ka hming chu Kawla ka ni e, a ti a, a chhuahsan leh ta a. Chuta chin chu a pathar te chuan an vil chawt a ni ta mai a, a chang leh Aizawl veng hrang hrang Kohhran biakinah testimony sawi turin an sawm a, a kal fo thin a, chumi hlan te chuan a pathar te chuan a in chu an lo vil reng thin a, eng thawl thlak a ti em em a ni. Zodinpui chuan rawngbawl tura Zoram pawn thleng thlenga sawmtu a nei ta nual a, A pathar Pu Kawla chuan Mizoram pawna a kal chhuah chu a rem ti rih lo va, kum te vei se a ti tlat a, tlu leh maithei dinhmun a ding la tuai deuh rih a a hriat vang a ni maithei. Chaw pawh a pathar te inah hian a ei tam zawk mah a, Pu Kawla te nen hian an inpawh tha hle a, mi ti huam ngai lo, thatna tlo tak nei mi an ni a, belhfak awm tak an ni. Zodinpui thla pawh an ti muang tak zet a, Engkimah, Ka nu, ka pa, a ti reng tawh mai a, hei pawi Pathian pek a ni. Upa Darkimata chhung chuan duhthusamin an fapa hming koh Ramdinmawi chu nupui neih hun tawhin an hria a, an rilru takah chuan Durtlang damdawiin an buaipui Zodinpui kha a lian ber a ni. Mi tam tak chuan Zote hi maw a nei ta se mak an ti ang tih chu a chiang reng a, an duh ang ngeiin Zodinpui chu tunah hian Pathianah thlarau leh taksa damna changin hlim em emin a awm a ni a. Khatiang kawng tha lo ber leh mitin ten kawng dik lo zawh a, chuta tanga Pathian hruai chhuah, a dik tak phei chuan anmahni hmanga Pathian chhandam a ni si a, khangai kha an fapa nupui atan an duh ta tlat a ni. Chu pawh chu Pathian rawngbawlna an ngai zel a, an hlim a ni. Staff nurse pehluni tak pawh kha a hlim a, Lalpan a koh lai tak a bul awm ve reng kha a ni a, ropuia tiin chhuan awm a ti a ni. Pathianin mihring boral mai tura chhandam tawh a ni tih inhria a, lawma pantute hlim leh lawm hmel tluka hmuhnawm hi awm thei dawn em ni? Chu chu vana vantirhkohte pawhin hmun chak a ni si a. Pihluni chuan Zotei kha engtin tin emaw tal hmuh leh a duh a, a ngaihna a hre si lo va, an khua zuk bual kha an chena veng atangin a hla lo va, an intlawh pawh viau a, engtikah emaw chuan hmuh leh ngeia tawngtaina hmanpui a chak em em a ni. Bung sawm pangana, Muvan lai, Hmangaihtu leh Hmangaih, Kolasib atang chuan palai pahnih, Pu Bawiliana leh Thanhranga, Kohhrana rawngbawltu ve ve chuan zukbual an pan ta a. Tlai lam deuhah hian BDO in chu an thleng a, engtin tin emaw Zodinpui pa Kawla te ina chawia chhoh tir dan an ngaihtuah a, engmah dang sawi lovin a pa te in chu a pan a. Pa Kawla te hi an chhung rual a, mahse an unau zingah ti thawt thawt ang chi tumah an awm lova, An farnu tha zote hi an ngainain an lawm thiam hle a. Chuan ei kham fel chuan a leizawn nu Rinawmi nen hian Zodinpui chu pindan lamah an lut a, an pindan hi kawmchar lam a ni. Chutih lai chuan mi pathum an lo lut ta a, pahnih chu mikhual an ni a, pakhat chu Zukbual khua Pu Lianchhunga a ni. Pu Kawla chuan mak a ti deuh a, Lo leng rawh u, eng i duh tak le? a ti a. An han thu fel a, A, hei, Kolasib upa Darkiman a fapa Ramdinmawi tan i fanu Zodinpui dil turin min ti tlat mai si a le. Tirtu an awm chuan saphungah pawh kan kui ang chu an tih angin kan lo kal rawih mai a ni e, an ti a. Pindana awm rinawm leh Zotei chuan an lo hre phak a, an in en a, an in sik hlawk hlawk a. Pu Kawla chuan a hresual ta emaw a ti a, Kan BDO Ramdin atan maw? a ti hu hu a. Anni chuan, Ni e, an chhungkaw lungthlukna ber ni miau hek le, an ti a. Awi a va har ve mawle. Dawt ringawtah chuan hei ang pui pui chu in lo kal awm si lova, chhan ngaihna cheu ka va hre lo ve mawle a. Amah Zodinpui pawh kan lo bia ang a, a duh a nih ve ngai chuan keini chuan kan hnial phal hlek lovang le. Nge, anni pahnih hian thu an lo peih diar tawh zawk, nui chungin a ti a. An palaite chuan khun deuh mai hian tun hma tawha Ramdinmuan Zote lo zawn tawh dan te an sawi ta a. Pathian tirh ngeia Zodinpui hi chhan chhuah an lo tum dan te, Durtlanga a awm lai pawh an buaipui dan te nen lam an sawi ta vek a. Pu Kawla chu a hmin thlap mai a, Zodinpui chu duh lo hle mahsela nawr luih chi niin a hre ta hial zawk a. Zodinpui chu inneihna an han tintuah dawn chuan a tang nasa hle a, chu pawh chu Ramdinmuai a duh loh vang ni lovin a tun hma chanchin tih a ngaihtuah lo thei lova, a insit ngawih ngawih a, Ramdina erawh chu a hmangaih a, a kawppui, a pasal ni tur em chuan tling zo a inti lo tak zet si a ni. An inneih tur thu chuan khua a khat tawh a, Kolasib lam leh Zukbual lamah pawh hre lo an awm tawh lova, lehkha erawh an la tar lova. Zodinpui chuan BDO in lam a pan a, kawngkhar chu a va kik a. Awmpui tlangvalin a rawn hawng a, E, ka pi, i ngei duh le, a ti a. Zodinpui chuan, I pu ka hmu duh a, a ti a. Tlangval chuan, Lo lut rawh, a ti a. Zodinpui chu a thu a, chu inchhung chu a la hmu lo va, a hawi kual nasa hle a. Banga eng eng emaw intar te chu a enkual a, Pathian thuchang mawi taka inziak te, Mari Magdalini in Isua ke phah hriaka a chawlh lai te chu a en reng a, ani pawh Isuan a hnar lo a ni, a ti rilru a. Ramdinmuai chu a lo lang hlawl a, Zote, i lo leng i lo, engtizia teh thut nge? Hawh lo kal rawh helamah hian, a ti a, a mutna pindanah chuan a ko lut a. An thu fel a, chuan ti tak hmel tak hian, U Din, hei kan innei dawn chu a ni ta mai a, lawm hle awm tak chu ka ni. Lehlamah chuan lawm mah ila, ka ngaihtuah ka ngaihtuah ni tana ka tlin lohna mawlh mai hian min ti na a ni. Ka thianghlimna chu a chhe zo tawh a, ka hmel mawi vena te tih hmel hi hmani hnuah i hnena ka hlan tur hi pawi ka ti em a ni a, i hmaah hian chhuan tur ka nei hlawl lo a ni, a ti ngawih ngawih a. Ramdinmawi chuan, Chu chu sawi leh thin a tul em ni? Ka hre sa vek a, ka hriat vek hnuah leh ka ngaihtuah fel vek hnuah pawh ka tan i hlu ber tih hriain min bih ruksan pawhin ka zawng chhuak zel che alawm. Zote, ka tan chuan nula thianghlim i ni. Ka hmangaih che a, ka hmangaih zel dawn che. I duh avang a ni lova, i chanchhiat luat avanga hetia awm hi i ni a. Hetianga awm tirtu che chu hnehin a awm tawh alawm. Ka nei ang cheng a, hlim takin kan awm ang a. Thianghlimna kawng chu i zawh tan dawn chauh zawk a ni. Zote, heti ang thu hi sawi tawh suh. Ka ngaithla duh lo. Lali chuan a ngaidam tawh che a, Pathian pawhin i tlin lohna chu a dah bo tawh alawm. Engkim a thar vek tawh a, engmah pawlh loh thianghlimna fim kak mai chu min hlan tawh a ni, a ti a. Zodinpui chuan, Ka phu lo che tih ka hria a, mahse ka lawm a ni. A, ni e, keimah ka insit lutuk thin alawm, Udin. Hotel-a in lo chawl ka hmuh tirh phat atang che khan ka thinlung hi mak deuh maiin i luah nghal a, hmuh leh che kha ka chak a, mahse i hmel ka hmuh hma khan ka lo tal khaw lo tawh si a, na hi ka ti lutuk a, hmuh leh che chak chungin hmuh tawh lo che kha ka tum ta zawk a, ka kal bosan thin che a ni. Pathian hminga min ngaidam a, min pawm a, min thlang a nih phawt chuan ka taksa leh theihna hi i tan ka hlan ang a, Pathian rawngbâwl hi kan pahnih a, kan hna tur a ni ang tiraw? a ti a. Ramdinmawi chuan, Ni e, Zote, chu chu ka duhthusam a ni. Ka ta i ni kumkhua ang a, i ta ka ni bawk ang, a han ngawi deuh vang vang a. Thawmhnaw vel leiin i bazar dawn em? a ti ta hnap a. Zodinpui chuan, Ka pa te khan an sawi deuh a, ka hre chiah lo le, i thu thu a ni ang chu, a ti a. Ani chuan, I pa chu hrilh la, naktukah Aizawlah kan chho ang a, ka nu leh Hmingmawi an lo chho bawk ang a, kan bazar ho dawn nia, lo inpe ang che, a ti a. Zodinpui chu hlim takin a ding a, kal tumin a han inher a. Ramdinmawi chuan a biang khing hnih a dawm a, Zote, a ti a, a hmui a fawp ngawih ngawih a, Aw, Zote, ka ta i ni mai dawn ta a, ka lung a va awi em, a ti a. Rilru hahdam leh zang takin veng thara an in chu a pan ta a. Khawvel hi a thar lam sar mai a, chung lam a han en a, sang vak lo ah hian muvan lai nupa an lo leng kual rial rial a, an ko kaw lek leuh leuh va, a en reng a, tuma chim buai phak lova an leng dun a, an inthlahlel ngawih ngawih niin a hria a. A ram leh a felna a zawn chinah chuan fahrah riang vai, Zodinpui chuan Pathian hausakna chu a tan vek a lo ni tih a hmu dawn chauh a ni. Inneihna chu Kolasib lamah an buatsaih a, Ramdinmawia, BDO a nih bawk bakah chhungkaw khawsa thei pangngai tak an ni a, Ropui takin an buatsaih a, Mizo dan angin Zodinpui chuan Palal atan upa lian siama a hmang a, anni pawh hi khawsa thei pangngai tak an ni a. Zodinpui chu a han inchei a, a chhungril lama Lal Isua neitu a nihna chuan a tilang mawi leh zual a, Mizo nula hetiang hian an hmeltha a ni maw tih tur hial in a hmeltha a, a sen siah mai a, maupuan nena a han kal nghalh nghalh mai chu mawi tak a ni. Miram no nupui neih huna mau inchei dan tur te a suang tawh a. A hlim hliah hliah a. Amaherawh chu vawiina hlimna tur a panna kawng erawh a bum boh deuh ni tein a ngaihtuah a. Pathian hruaina hi a tluang lo hle a lo nih pawhin Pathian tum dan chu amah nena hlimna teh sen rual loh neih hi a ni thin si a. Chumi ti hlu zual tur chuan kawng bum boh zawh rih hi Pathianin a lo phal thin a ni tih an hria a ni. Tunah chuan Zodinpui chu Mopa inah a lawi ta. A han hawi a, mitin mai hlim hmel pu a lawmpuitute chu a enkual dan dan a. Mi kara Pi Hluni, staff nurse thu chu a va hmu a, a va pan a, a va che bai a. Lawm avanga mittui tla zawih zawihin an inkuah a, Pi Hluni chuan, Zote, a va ropui em tiraw? Lalpa hruaina che kawng hi a tha a ni, a ti a. Zodinpui chuan, Ka lawm e, ka lawm lutuk, a ti a. A piah lehah chuan hotel neitu Pi Thari a va hmu leh a, a lo nui a, a va chibai leh a. Zote, luhlul nu, a va hlimawm ta em, i vak chhuak leh engem? a lo ti a, an nui hawm hawm a. Jeep pakhat dungsei ang reng takah chuan bungrua an dah khat tlat a, a seat ah zuk bual Pu Kawla leh Kolasib Pu Siamliana pa chan chang ve ve an thu a, a hma Gypsy ah Ramdinmawia khalh seat ah Zodinpui a thu a, zuk bual an pan mek a ni. Bawngkawn an thleng a, Pithari Hotel chu an va tlawh leh a. Hotel bulah chuan hmeichhe tleirawl pahnih hian Zodinpui chu an lo kuah chawt a, an tap a, Zote, nangmah anga awm ve kan duh a, i neih ang nun hi neih kan duh, an lo ti a. Ramdinmawia chuan a en vang vang a, Zote, tih tur i va ngah dawn em aw? Heng ho hi Isua ke bula then vek hi i tih tur a ni ang, a ti a. Ramdinmawia chuan a en vang vang a, Zote, tih tur i va ngah dawn em aw? Heng ho hi Isua ke bula thlen vek hi i tih tur a ni ang, a ti a. Zodinpui chuan a thian hlui te leh a nun hlui hriat chhuah tirtu te chu lei nat tak chungin, Mami, ka lo kal leh ang, kan la inhmu leh dawn ni aw, kal lai kan ni si a, a ti a. Anni pawh chuan hrethiam takin an kut an lo vai lauh lauh a. Hotel-ah sathin an han order a, an nui tlawr tlawr a, a man an han pe dawn a, in nula khan pawisa hi rawn dawng rawh se, Ramdinmuain a han ti chu Zodinpui chu nui bawk bawk chungin, Min phut tlat chuan hei ka lo kal e, tiin pawisa chu a dawng ta a. Tun hmaa Zodinpui vah vaihna ram leh sul hnuhlui chu tunah chuan nun thar leh malsawmna thuahhnih nen fangin an chhun pelh mek ta thung. Tichuan zukbual lam panin an kal ta a, Tlawngkam dihmun zawla an kal lai chuan chung lama muvan lai nupa her kual rial rel a, kawkawlek an han ti leuh leuh chuan a ti harh zawk a. An ding a, chung muvan lai te chu an thlir a. Bible a muvan lai thlawk chho leh sang taka bu ah chip hi i thu pek em ni? Job-a bung 34 chang 27 tih hi an hre chhuak a. Hmuhnawm ti taka an en lai chuan a pakawla chuan, Kal teh u a, kan tlai luah ange, a rawn ti a. Zukbual lam hman chuan an tlan leh ta zel a.